Regional Institute of Paramedical and Nursing Science, RIPANS, zirna changkang leh changtlung, Northeast-a awm chhun Mizorama a awm hi kan van nei hle. Heng zirna hrang hrangah hian degree course an pe thei ta. Medical Laboratory Technology, B-Pharm, BSc Radio Imaging Technology, BSc Optometry and Ophthalmic Technology. Heng department hrang hrang hian building nei hrang vekin laboratory an nei hrang vek a. Khawl chi hrang hrang practical tihna pawh zahpui awm loh tak belh chian dawl tak vek a ni. State dang atangin zirlai tam takin an zir mek a, Mizoramin Ripans kan nei hi kan van nei hle. Ripans Zemabawk, Aizawl. Tukin LPS chhungkaw maicham entute Lal Isua Krista hmingin a tharin chibai ka hlan buk cheu a ni. Psalm 60 pahnihna changkua chang sawm sawm pakhatna thu hi kan ngaithla ang a, nimahse a vai chuan kha rawn chhiar lo ang a, chang sawmna ah pawh ih hmun khat ka chhiar ang a, chang sawm pakhatna ah pawh hmun khatna Psalm 62 changkua mi chi te te hi engmah lo mai an ni, mi chi lian te pawh hi dawt mai an ni, bukna chuan an kang daih ang a, engmah lo mai mai ai pawhin an zang zawk a ni. Hausakna te a lo pun chuan a chungah in thinlung chu nghat suh u. Thil tih theihna hi Pathian ta a ni tih hi tih thleng hi ni sela. I chang changkuanah hian hei mi chi te te, mi chi lian te khang ang kha i engmah lo mai a nihna te min hriat nawn tir leh a. Mihring ah hianin he khawvela kan awm chhung hian kan mihring nihna hi kan milenna chungchangah te ah kawng hrang hrangah hian inngah hi awl a ni kan thiamna kan finna kan hausakna ah te ni mahse chung chu engmah lo mai a ni tih kha eh Pathian thu hian a tharin min rawn hrilh leh a bukna ah chuan an kang daih ang a engmah lo mai mai ai pawhin an zang zawk a ni a tia ni chuvangin eh. Khami ah khanin enge mi an chhungkaw len avang te, an hnam that avang te, an ropui avang te, an hausak avang te khami ah khan innghahna chi a ni lo a ni tih kha min hriat nawn tir leh a. A tin a te chi mi chi te te pawh engmah lo mai an ni a ti leh bawk a. Tiang chuan hemi. Ih enge niang kan chi that leh that loh maw kan ih enge chumi hnam chu ni chumi khua chu ni chumi ram chu ni chumi chhungkua chu ni tih kha engmah lo mai a ni tih Pathian thu hian min hriat nawn tir leh a ni. Kan identity kan nihna pawimawh ber chu Pathian fa kan nihna ah hian a ni a. Ih chumi fanu fapa ka nih hmain maw chumi tu ka nih hmain chumi chhungkaw thlah ka nih hmain chumi hnam ka nih hmain Ih ka nihna hmasa ber chu Pathianin a duh takin min siam, a fa ni turin min siam. Nu pum chhunga ka awm lai atangin aman min duang, min design a ni. Pathian siam ka nihna, Pathian fa ka nihna hi ih a pawimawh hmasa ber ka nihna chanvo, identity, a pawimawh hmasa ber a ni tih kha a tharin lo hre leh phawt mai ila. Tichuan chumi Pathian fa ka nih hnuah chuan ih enge niang E, chumi chhungkua chu ka lo ni ta, chumi fanu fapa chu ka lo ni a, chumi hnam chu ka lo ni ta a, maw Kristian ka lo ni a. Khatiang khanin e kha kha a pawimawhna hmasa ber kha Pathian e fa ka nihna kha a ni tih kha kan hriat kha a pawimawh em em a ni. Tichuan hausakna te a lo pun chuan a chungah in thinlung chu nghat suh u a tia ni. E, a hausakna te a lo pun hian a chunga thinlung nghah a awl em em mai a ni. Ih, chuvang chuan nia a hausak te hi lehlamah chuanin kan zo dawn lo a nih chuan a hlauhawm hial a ni tih te pawh kha hriat a ngai a ni. Ih, hausa, ih, Pathian hre lo chu an eng nge niang an chapo a, mi an hnuai chhiah a, khatiang khanin an hausakna te rin nan nghat a. Chuvangin Bible pawhin mi hausa vanram a luh ai chuan sab. Sabengtung hriau benga luh tlang kha awl zawk ang te pawh ti hial a ni. Khami a chhan chu hausakna ih ram leh in leh loah te ih sum leh paiah te khan innghah awl em em mai a ni. Pawisa han neih ṭen ṭawna chhungkua hrisel nan awm bawk chuanin Pathian auh te pawh hianin lo auh rih nge niang mamawh tak takna chhungril tak aṭanga auhna te pawh hi a lo nep thei hle mai a lo ni a. Chuvangin manganna harsatna kan tawh te hianin ama kut tlu lut lo thei lo te hian kan awm thin. Harsatna kan tawh kha Pathianin a tha a ti a ni lo va, nimahse ih malsawmna kan dawn te, kan hausakna te hian a hmel a hliah fo thin avang hian ih enge amah au lo thei lo te pawh hian ih harsatna kan tawh te hi a lo rem ti thin a lo ni tih te pawh kan hriat thar leh ngai a ni. Chuvangin hausakna te a lo pun chuan a chungah in thinlung nghat suh a ti a ni. Heng zawng zawng hi hmanrua kan thuhnuai awm tur mai a ni a, hei hi Pathian hian a la bo a la kiang thei vek a ni thawk leh khatah tih te pawh kan hriat a ngai. Amah chu petu a ni a, ih a tiang chuanin ih amah chu la leh theitu a ni a, a duh apiang a ti hausa, a duh apiang a pawt thla a. A duh piang a dah sang a, kha chutiang anga thil tih theihna zawng zawng neitu nia hausakna zawng zawng pawh hi ama ta a ni. Chuvangin Pathian aia hausakna te sum leh pai te kan rinchhan a nih vaih chuan Lalpa hian min tih dan a thiam a ni, a hria a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Hei he leiah chuan kan duh vek sum leh pai duh lo kan awm lo, hausakna te kan duh maw kan mamawh vek a ni. Nimahsela. Khami ah khan thinlung kan pek rinna kan nghah kha a duh loh ber a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Thil tih theihna hi Pathian ta a ni tih hi maw thil tih theihna hi Pathian ta a ni. Kan duh zawng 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 hi ama kutah hian a awm vek a ni tih hriat a pawimawh a. Ih chuvang chuan Pathian ah hian innghat leh pup mai ila a ih hausak kha sual a ni chuang lo ni mahse khata rilru nghah kha a phal lo. Tin, retheih te pawh Pathian hriat loh chuan a hriawm ting mai a ni. Retheih pawn hausak pawn Pathian hriatna atang chuan lungawina a awm a, tirhkoh Paulana sawi ang khan, Kei zawng eng ang pawhin awm ila, lungawi zel ka ching tawh si, hausa leh rethei a awm dan, maw tlai leh puar rilṭam a awm dan, thuruk chu ka chhar chhuak tawh, min ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei a ni tih kha. Chuvangin, Ih, kan dinhmun apiangah khan lungawi zel theihna chu Lalpa ah chauh hian a awm a ni tih kan hriat a, amah ah rinna kan nghah thar leh hi a pawimawh em em a ni. Le tawngtaina kan hmang leh anga kan hman chhungin ih Pathian engkim ti theia innghat chungin rilru tawngtaina nen Pathian kan lo bel leh dawn nia i tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian chung nung ber min hmangaihtu, tukinah hian i thu hmanga min khawih thar leh avangin lawmthu kan hrilh che a, nangmah chauh rinna leh beiseina nghat tur kan nihna te min hriat nawn tir leh a kan lawm e. Nangmah aia hmangaih dang leh lal dang te, duh dang te kan lo neih thin avangin min ngaidam la. Lalpa, sum leh pai te, hausakna te, nihna te, lalna te, ropuina te, chhungkaw ropuina te, kan chi thatna te, chung ang te pawh chu kan lo rinchhan fo thin a, kan lo uanpui a, kan lo chapo pui thin a, min ngaidam ang che. Nangma tel lo chuan engmah kan ni lo a, thil tih theihna hi i ta ni a, i duh apiang dah sang a, i duh apiang pawt thla thei ni tih hria a, nangmah ṭihna nen, nangmah zahna nen, nangmah hmangaihna nena inngaitlawm a, i thuhnuai a, i kuta intulut thei turin min pui la, i lamah min hip thar leh ang che. Kan zavaiin mal min sawm la, he leia kan mamawh ang zelin tisa leh thlarau malsawmna pawh min pe la, kan taksa rilru thlarau te min siam tharin min ti damin min ti chak thar leh la, nangmah hnaia i tana nung thei turin Min tanpui la, midang tana malsawmna ni turin mal min sawm vek ang che. Vawiin pawh hi midang zawng zawng aiin Lalpa nangmah kan hnaihna ni lo ni thar leh se la, nangmah hrechiang zual zel thei turin i lamah min hip la, ina kan awmnah te, kan vahchhuahnah te min venghimin min hruai la, nangmah nena leng duna thlamuang tak leh hlim taka nileng hun te hmang thei turin min pui ang che. Lal Isua Krista hmingin lawm thusawi chungin chung chu kan rawn dil e. Amen. Le tukin atan duh tawk leh ta phawt mai ila i helai thu Psalm 62 na te hi keimahni hman hunah chhiara i tawngtaia Pathian pawl nan kan lo hmang thar leh dawn nia Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Regional Institute of Paramedical and Nursing Science, RIPANS. BSc Medical Laboratory Technology, B-Pharm, BSc Radio Imaging Technology, BSc Optometry and Ophthalmic Technology. Heng department hrang hrang hian building nei hrang vekin laboratory an nei hrang vek a, khawl chi hrang hrang practical tihna pawh zahpui awm loh tak belh chian dawl tak vek a ni. State dang atangin zirlai tam takin an zir mek a, Mizoramin Ripans kan nei hi kan van nei hle. Ripans Zemabawk, Aizawl.